Hei hi Akashvani Aizawl a ni. Chanchin thar a chhiartu Lalremsang Ralte. Larsap in mla Nilai leh CADC CEM Pu Rasik Mohan Chakma eirua puhna thubuai court a ngaihtuah phalna a pe. Kumin thlariat kal te chhung khan Mizoramah ngawr natna avangin enkawl lai mi 15 an thi. Sinlung Hills Council inthlan hun tur chu tun kar ninga ni khian puan a ni dawn. Prime Minister Narendra Modi-a'n Make in India hnuaiah India chu thil siam chhuahna hmunpui a ni chho mek tih a sawi. Mizoram Larsap Hari Babu Kambhampati chuan eiruk thila mla leh Chakma Autonomous District Council, CADC, a CM ni lai Pu Rasik Mohan Chakma puhna court-a a thubuai kalpui phalna, prosecution sanction, a pe. District Council and Minority Affairs Department Secretary chuan Pu RM Chakma laka prosecution sanction phalna hi ni 20 khan Larsap aiawhin a ti chhuak a. Hei ruk thubuai inṭanna hi Pu RM Chakma in bul Kamala Nagar 3 a tuihawk luan kawr siam chungchangah a ni a. A chhuituten an chhui dan leh finfiahna an neih te uluk taka a zir chian hnuah Larsap chuan Prevention of Corruption Act 1988 Section 19 leh CrPC 1973 Section 97 tlawh chhanin Prosecution Sanction hi a pe ta a ni. Heti hian Pu RM Chakma hi Prevention of Corruption Act 1988 leh Indian Penal Code Section 434 tlawh chhanin court-a a chung thu rel a nih theihna atan a lakah charge sheet theh luh theih a ni dawn ta a. A lakah hian nikum July thla khan Anti-Corruption Bureau chuan thubuai ziak lutin an lo chhui tawh a ni. Larsap Doctor Hari Babu Kambhampati a theih loh chhunga a ai lo awh lei lawk tura ruat Tripura Larsap Indra Sena Reddy Nalu chu naktuk hian thutiam tira lak luh a ni dawn. Protocol and Hospitality Wing atanga thudawn danin Guwahati High Court Judge Justice Nelson Sailovin Indra Sena Reddy Nalu hi Raj Bhavan-ah thu tiam tirin naktuk chawhma dar sawmah a la lut dawn a ni. Rashtrapati Bhavan atanga Press Communique hmanga hriat tirna ningania tihchhuah President Draupadi Murmu chuan Mizoram Larsap Doctor Hari Babu Kambhampati-a'n chawlh a lak chhunga lo thawk lailawk turin Tripura Larsap nilai chu a ruat a ni. Indra Sena Reddy Nalu hi vawiin tlai khan Lengpui thlawhna tum hmunah a lo tum a. Hetah hian Chief Minister Pu Lalduhawma leh Minister dang thenkhat bakah Chief Secretary, DGP, Assam Rifles DIG leh official pawimawh dang ten an lo hmuak a ni. Larsap Doctor Hari Babu Kambhampati chu a khawsik a reh hleih theih loh avangin September ni sarih khan Trinity Hospital-ah a lut a. A that theih mai loh avangin tun thla vek nikua khan Hyderabad-a Star Hospital-ah dah luh a ni a. Doctor ten a hriselna dinhmun an enfiah hnuah chuap lamah harsatna a nei tih hmuh chhuah a ni a, tunah hian enkawl mek a ni. Kumin thlariat kal ta January leh August thla inkar chhung khan Mizoramah ngawrnatna avanga enkawl lai mi 95 an thi. State Tuberculosis Programme hotute hnen atanga thudawn danin hemi hun chhung hian ngawr natna vei nia inringhlel mi singkhat sanga zakua pasarih en dik atangin mi sangkhat zaruk 28 chuan ngawr natna an vei tih hmuh chu a ni a. An zingah hian TB natna damdawi a hun taka ei that loh avanga vei thin Multi Drug Resistance TB an tih mai mi 92 an awm thar a, mi 95 in an thihpui chungin Ngawr natna vei dam lo zinga za zela sawmriat chu tihdam an nih thu TB programme hotute chuan an sawi. Hiv Aids vei lai tam takin an thih phah chu ngawr natna an kai tel hi a ni a. Ngawr natna vei zinga mi 76 hi hiv hri kai an ni tih hmuh chhuah a ni. State TB Officer Doctor Febiola Kharkongor chuan Sub Centre-a TB damdawi dah lei lawk thin a mumal lohna chhan ber chu Central atanga TB damdawi rawn thleng a khailak nasa vang a ni a ti a. Chu bakah Sub Centre-ah damdawi dah thatna mumal a awm loh thu te, ngawr damdawi pangai tak dah khawl thei tur chuan Sub Centre thuam that leh boruak hlum leh vawh zawng dik tak hnuaiah dah a ngaih thu sawiin heta tan hian sorkar chuan hma la chho dawn a ni a ti a. TB um bona kawnga hmalak mekna hnathawhna hmun hrang hrangah ngawr natna vei leh vei lo endikna kalpui a nih tur thu te, PHC leh CHC zawng zawngah TB endikna tha zawk Truenat awm thei tura hmalak a ngaih thu te a tarlang bawk. Naktuk hian Mizoram pumah mim kut hman a ni dawn a, a hmanna pui ber chu chawhma dar sawm pakhatah Aizawl-a Vanapa Hall-ah. ṭan a ni ang. Vanapa Hall-a kut hman tur hi Social Welfare, Tribal Affairs, Women and Child Development Department buatsaih tur a ni a. He department changtu Minister Pilarin puiin a hmanpui ang a, Central yma, mup leh MHEP hruaitute bakah MKHC hruaitute pawh an tel ang a, Mizo hnam lam leh zaite entir a ngaihthlak a ni dawn a ni. Aizawl khawpui chunga sorkar hnathawkte chu Controlling Officer te remtihna lam a sain Mimkun hmanna an tel sorkar chuan a phalsak a. Mimkun hmanna pual hian Mizote hnam zia rang leh nunphungte entira a chawi lar nan Mizoram sorkar hnuai thawk zawng zawng leh state sorkar hnuai public sector undertaking, board, body leh agency hrang hrang te chu naktuk hian office hun chhunga Mizo thuam inbel turin General Administration Department chuan a ngen a ni. Mizoram sorkarin sorkar sum renchemna atana tih leh tih loh tura kalpui mek zingah tun hma an pisa a television set kawl thei official tam tak chu a phalsak tawh dawn lo. Tun hnuaia sorkar hriatin a chhuihna sawi danin sorkar hnathawk zingah Chief Secretary tih loh chu an pisa a TV kawl phalsak a ni tawh lo va. Kawl phalsak thin Principal Secretary, Commissioner, Secretary, Special Secretary, Additional Secretary, Joint Secretary leh an tlukpui te chu kawl phalsak a ni tawh dawn lo a ni. Hetih lai hian a lo kawl tawh sa te chu chhuhsak kher a ni dawn lo va, amaherawh chu tun September thla atang hian thla tina TV channel an pawhna man leh an TV chhia siam thatna man senso chu sorkarin a peksak tawh dawn lo va, a kawltu officer-in a chawi a ngai tawh dawn a ni. Mizoram Police ten zirtawpna zan khan Varengte Police Check Gate-ah Methamphetamine kg 35, mum nuaih thum leh si nga an man. Police Department thuchhuihna sawi danin Auto Rickshaw driver pahnih Lalhmangaih Zuala kum 40 leh Lalfak Zuala kum 24, Varengte veng thara cheng ve ve te Auto Rickshaw pahnih an dapnaah Methamphetamine hi hmu chhuakin an man a, an ruihhlo man hi cheng vaibel chali leh nuaih 45 hu a ni. Hetih lai hian Excise and Narcotics Department hnathawk ten heroin gram zakua, New Champhai leh Aizawl khawpuia hmun hniah an man bawk a. Heroin kaihhnawihah hian hmeichhe pakhat tiamin mi pali an man a. ITI venga mi hmeichhia hnen atanga an man hi gram 41 a ni a. Champhai lam atanga chawhmeh kara thuh ruk rawn thawn thlak nia thudawn a ni. Chanchin thar hi Akashvani, Aizawl atanga puan a ni. Sinlung Hills Council inthlan hun tur tun kar ninga ni khian State Election Commissioner Pu H Lalthlangliana'n a pisa a puang dawn. Pu H Lalthlangliana hian ninga ni chhun dar sawmpahniah chanchuma mite Sinlung Hills Council inthlan chungchanga a kawm duh thu hriattirna a chhuah tawh a. Hetah hian member 12 awmna Sinlung Hills Council inthlan hun tur hi a puang dawn niin Akashvani Aizawl chuan thu a dawng a. Inthlan hun hi November thla bul lam a nih rin a ni. Sinlung Hills Council inthlan hi a vawi hnihna tur niin a hmasa ber chu November ninga 2019 khan buatsaih a ni a. Khami tum khan mnf panga, HPC panga leh Independent pahnih an tling a. Tun term chhung hian thuneihna chelhtu Executive Council vawi thum an insik sawi a. Tunah hian HPC phel leh lam leh zpm tangrualin sorkarna an chelh mek a ni. Sinlung Hills Council inthlan lo awm tur atan hian Electoral Roll siam thar hna thawh mek a ni a. Electoral Roll duan thar tur atan September ni sawm khan Electoral Roll duan chhin tlang zarin thawh tan ni hian Final Roll tih chhuah a ni ang. Sinlung Hills Council bial 12 zinga bial ruk hi Aizawl District chhunga awm a ni a. Saitual District chhungah bial li awmin Kolasib District-ah bial hnih a awm bawk. Prime Minister Narendra Modi-a'n Make in India hnuaiah India chu thil siam chhuahna hmunpui a ni chho mek tih sawiin, he beihpui hi mi rethei, minaran leh MSME ten an hlawkpui hle a ni, a ti. Akashvani-a Mann Ki Baat hun vawi 14 na vawiinah hmannaah he thui sawiin, Make in India chu industry lian atanga sumdawng tenau thlengin an chhawr tangkai a, hei hian ram danga thil thawn chhuah tipungin foreign direct investment tih chak an tam phah a ni, a ti. Thla thar October ni hniah kum sawm tling tur Swachh Bharat Mission hlawhtlinna tarlangin Prime Minister chuan bawlhhlawh paih ral mai mai tur hman nawn theih dan tur chu mipui ngaihven ber a ni tawh a ti a. Hei hi a hun puma hemi kawnga hmalatu Mahatma Gandhi chawimawi let ve theihna a ni, a ti. All India Radio, Doordarshan leh Prasar Bharati a thawkte fakawm a tih thu pawh sawiin Taima taka an thawh zarah Mann Ki Baat in he hmel lung pawimawh tak hi a thleng a ni a ti a. He programme hi ram chhunga tawng chi 22 bakah ram dang tawng 14 in ngaihthlak theih a ni a ti bawk. जनता जनार्दन जो मेरे लिए ईश्वर का रूप है, मैं उनका दर्शन कर रहा हूं। साथियों, मैं आज दूरदर्शन, प्रसार भारती और all India radio से जुड़े सभी लोगों की भी सराहना करूंगा। Chanchin thar a tih tawp nan a tlangpui. Larsap-in mla ni lai leh CADC CM Pu Rasik Mohan Chakma ei ruahpuhna thubuai court a ngaihtuah phalna a pe. Kumin thlariat kalta chhung khan Mizoramah ngawrnatna avangin enkawl lai mi 95 an thi. Sinlung Hills Council inthlan hun tur chu tun kar ni nga ni khian puan a ni dawn. Prime Minister Narendra Modi-a'n Make in India hnuaiah India chu thil siam chhuahna hmunpui a ni chho mek tih a sawi. Chuti zawng chu chanchin thar kan puan theih chu a ni.